Pasalțha Thangchhunga Bung-14 ziaktu LR khiangte ate a laldo khara chuan Thangchhunga hnena chuan an inton dan velte mipui hnena soiturin an shila in thashung takin lalina somna ang chuan lukapuya chuan chawa an inton dan le aman dan vel asoi chuan mipui te chu an audur dura dosanga le hne puya po a wara an lo tang boka ngalbual khwa chu an thoma thaham ham te e laldo khara chuan mipui rimurmur te chu an khap le ri a ti chuan themi ang main an rele ta duaka laldo khara chuan poi pathum te chu an mel rana engwanga kan khwa chu ron en thak tum nge in ni le ati a poi zinga a phanchang ber tur om chuan lau chung le khur zoi zoin engkim chu asoi ta veka ani vek chuan lalpa kan nun na chumin zo asham ro o nupui fanau neite kan ni si a ti in lal hne na chuan thingchi in ngai daman dil mol mola laldo khara la lal zaidam le nun nim mei thai le pachia te po angkhata envek chin ngai dam na hlut zia she tu alo ni bok nen chung poi pathum ten mitui tla zoi zoya ngai dam an handil tana na chu a khonga in an hmela in chirna a hmu chuan ole ka ngai da mang cheu hota wang ula in nupui fanau te nen chuan hlim takin wa omta ula ma se in lal hne na eng ma in soi turani lawang laldo khara chuan kan sha theu angin bulak zo olen lain halkhapoi hawin min ron run don ani ti kan sheto a kan lu sei pui khoshang shanga lamkal kan intir le angai dona lu sei khoshang shang en thlatu halkhapoi te po an omnual dona kan film khurangai don hle lamkal kan intir huna po film khur takin kan om don ania hei ala tlai chilo poka tuna kan lu sei puite khoshang shanga lamkal intir ngal mai acha ang ama a kan intir to te bok kha kan kal le mai don nia ati a mi puite chu chin to turin an ti chui ngala lu sei khoshang shanga lamkal tur te po anin puat cha ngala Thangchhunga te po ama an kalna tho thinglian khwa le tlang lian kholam pan tur chuan an kalve ngala tuna chuan kap sangan abil ve to boka an vain pali an nita kalpa te chuan in fiam phei bora engma ngai tu alawa an kallai chuan sakhi kongthlang lama toidora tlan charmek chu an juk mu a engati te reng nge ni chu sakhi chuan tlan chha na chang reng a shelawa toidora tla chu ala charmel mela nge nianga abeng angong jok o no botumin an hanvom china tlan chha chu khoilam an lamalo hoya toitora tla chu tui ti takin halang thu in alo thial bowa ka chu an cha khop mai an kalpel theilo chu ani bere Thangchhunga chuan khokar konga zanria te angai don thowa kapa nang thalka thiama han kap mai te le ati a kap sangan kap tura ati kherna chanchu athal dang dai deuh hi a thian ten mu ve in sheve se ati adu awang pakhatania kap sanga chuan athal chu la thla in sakhilama chuan tin tarana chu vele do sanga le hne puya chuan makti takin kap sanga thal dang dai deuh chu an en ho ringoda Thangchhunga chuan chutia thian ten makti taka kap sanga thal an en chu aru kin alo nui vura kap sanga chuan sakhi chu akap zui ngala akap fu ani ti hria takin thole tur a om to lo chiang nge mai athal anda fil le chia chuan thal na ran mai ani zui le ngal boxi a do sanga le hne puya chuan mak an vati le zwal em ne puya chuan kapa I thal chu va mak ve thal dang dai takani don kha khoimo kalo kwai ve chin ati a kap sang chuan nui sukin apeve le mai boka ne puya chuan an kwai ve chin china adang lam ve thei ta reng lo maya
han ti ngial pon zia thei dir si lo do sang chuan khoi mo keiman ka lo koi ve china nge an ti ani pon angai te bokin a tho si me na ringin an han en kwal thul do sang ali hne puya chu an buai lo na tura an buai chu ani bere Thangchhunga te pahnih chuan an lo nui vur mai si ne puya run lut tuk chu Thangchhunga hne na chuan kha han ti ve chin ma la I thei big mi alawang ati Thangchhunga chuan ka thei chuan enge kan in choyang le ati ne puya chuan nupui ka nei huna kanupui imutpui masaber don nia aron ti te thut mai zong an han nui le dara do sang chuan lo changin iphal tak ngu tang emo chu ati ne puya chuan phallu tuke ti inan hoiwa Thangchhunga chuan chu ingam tak ang mo ati ne puya chuan ngamele khale han ti ve chin te ti in thal chu apezui ngala Thangchhunga chuan lo la in an kwai pul ve po maya do sang ale ne puya chuan mak an vati le zel em thal chu kap sangan ahman ang chia khan alo dang lam le ta si ne puya shil hailut tuk chu chongna chang po shelawani nupuya nei huna anupui alo tok tar laklo to si mel dan chu nu izatla takani kap sang chuan ne pui isoi ang tak chuan uchunga tan chuan inupui chui phalngu tangemo chu ti inanui vura ne pui chuan engtin ma po achang lo atopa chuan ho ikal vat zo kang hei khwa po thim tran don tu buk tur swal te ngai don kha ti in ama chu kal zuinal nala Thangchhunga te pathum chu an nui awaza kher tak an chian pa kal tanal chu an zui ve ngal thuaya buk swal na tur vel te chu zong pa zelin munrem tak tuipo that na lai chu an mufu ta hlawa chuta chuan in ngatin holama rin le thei turin rin tak chuan buk tur chu an rel zui ngala kap sangan zanria tur lo boi pui me boka zanria ei hun vela chuan buk chu an sajauta zanria chu kap sang chuan pe to in an ei zui ngal thuaya an ei kham chuan an mei che chu thasik lai te lo ni bok nen an han ai lum le te ti shang te soin achang le an nui le dar china zan rei tak thleng an men nu chuan muturin buk chung lam pan chuan an lut tlang ta thakhat zen zon aliam nu chuan ngalbwal kwa po apui chan to khop mai lusei kho shang atang chuan an lal hovin raldo the chin to te chuan an chiam sei chi shang nen ngalbwal khwa chuan an nur to maya hal khapoi do turin lusei kho shang kal khom te chu anin po cha ta mupa lusei pasal thadang te po ngalbwala chuan an ron lut zil boka kho shang atanga lo lut te hi mi somthum somnga somsari le zate anitlang puya ngalbwal khwa in to khom zong te chu raldo thei sang khat chuang an ni ome chiaului kama chuan in be na rap thlak tak lo tura pasal thatam tak an thi anga tu te nge ding changjok don ero chu huni na la shilang chu lusei pasal tha te hian hal khapoi an lusei puisala tang te chu chan chua an tum ngei dona chiaului kama anin be dana zir anyang chu hal khapoi pasal tharwal te po an khopui thing tum khwa kho shang lal te nen an in pol noi to boka pasal thatam tak te chuan an lasi zol te le an chian te pui an be sei hlom bok nen thing tum lal phung khopa po aphur to khop mai lusei khwa ti chimit biar chu atum berani mase adu ang hian theingu tange motsu lusei kho shang te anin pun khom ve ani ti shengat sezong engtin tak omang mo ngalbwal khwa pasal thakal khom te po an du tokin anin po cha thokhat to chuan anin shia
zol buk an len lawa wang chuan kholai hun zol lai dewa te chuan buk an siama chuta te chuan an riak fur hloma ran lam an lo nga hlom buk nen an tal deuh renga a then ram lama te wak chhuakin sakhi sajuk sajale sadangte an hon deuh reng boka ngalbual rama chuan sa awang to ngot mai thei ani a chhuak piang te chu hlo chamin an hongai chuang lawa sa a chuan ngalbual khwa pasal tharwal te chu an hiang nar thei khop mai thangchhunga te pali po an ram chhuak ve a an chhuana lama chuan sai thom an sheta tlat mai sai thom an shat na lama chuan film khur takin an kalta a reilote a chuan sai nyak chu an muta amal ani ti chu nyak atang chuan an che thei thua ya ti chuan an nyak chu an chui ta a an kal zela sai chu an muta a apatwa ani ti chuan han she thei thua ya ti chuan an insem dara a sai chu ka tumin an ve ta a an mu chian chuan thangchhunga chuan kut zai zirin injing turin a chian te chu a shila ti chuan an inrin ve le chuan thangchhunga chuan a kap ta dur maya an kap fu chiang hlom boka sai chu adin na chuan a let ngal topa an silai te amu an thun zo le chuan sai tluk na lam chu an pan phei ta a sai tluk na an thlen phei chuan alo la khap fuk fuka thangchhunga chuan kap sanga hena asilai chu pe in a hnuk chat to le an ti a kap sanga chuan nangmanin chat jok ro u ati pon an ni pathum chuan an tur tlat si a to pa chuan a kap ta a u te lam chu hoi phein kalome o ati a an ni chuan an lo ni varvara chutia voi thum ngot silai po ta ka chuan ramwak dang ten an lo shia a chumi lam chun pan pheya an thlen chuan sai chu alo le thuang to maya sai patwa ya chuan lian pol chu ani ang an ti sap sapa tuna chuan an vain mi somni an ni to boka an han chan ngal zung zunga an ni somni lek chuan a hring chuan an phur seng don lova kholama midang punturin tlangwal pathum chu an kalta a reilote a chuan tlangwal somnga chuang ron lang zui ngala an han chan pui le zung zunga an chan zauta phur tur te chu an siama an tam tham boka phur tur changlo te pon an chian te manrua an ken sak boka ti chuan kholam pan chuan an kalta a ngalbual khwa chuan sa an wanga don tak em ve o tluang takakal zelin unaw mel hai hun om vela chuan kot chwa chu thlengin reilote cholin arwa kakal te pon midang saphur chu an chok thunga ti chuan kholam pan chuan an kal le ta a khochung an lu chuan kholama om tlangwal then khat te chuan an phur chu an chok le ngala lalmual lampanin an kal ta a lalmual an thlen chho chuan mi puite le khoshang shang pasal tharwal te zanjia tur an lo bol lui maya sai sa an lo mu chuan an phur te chu an choi thlak sak hloma sai salian zwal te chu an han chan le zung zunga an ei rong bol na sira chuan mei chemin an ur ta hlua maya sachi shang nen ngalbual khwa chu an hniang nar khop mai zanjia te an pe chuan ruai pui che turin lalmual le a che vel theng chuan chang il na phatlar pu tin bu chang rum le sa chi shang nen chuan fatu te chuan an khor khu vut maya an han ei tak mai chu pui takani helama sa kan nei love cho kan nei love ti ne na impol nuk ani hun le ni te liam zelin lusei khoshang shang pasal chakal khom te chuan ngalbual khwa chu an chwa san ta huma chiaw lui lam pan chuan an kalta khwa athim ma a ria buk swal tha in an chia a munrem le tui omna chu an zong pa zela thangchhunga te chian thum chu kalmasa tur a an ti awang chuan an kalfal bi ka an ni pon buk sakna tur munrem le tui thatna chu an zong zela
atopa chuan munzo zau nuam takle asir loka zo tui thiang luan na korte chu an muta hlau maya an chian dang te chu lo ngakin an the ang angin buk manrua te chu an lo la a nu re lo te a chuan midang te po lo thleng zelin chutia an hmashwai ten buk sakna tur mun rem an lo mu chu an lom ema akiang loka zo tui thiang alo luang dem tem bok nen tuite chu in khola in zo piang te chuan in tirshan pa ngai lovin buk sakna tur manrua te chu an la ve zel boka buk sakna tur an lak du tok chuan an han sam le thuaka ti chuan buk tur chu an rel chanta an tam tham boka a thenin changel na te an la a thenin zan lama an thing to atur an la boka wal upa te chuan ei rong bol ma acha kan tam tham boka an ti awang chuan nitlak ma lo sul hong ma si chuan zanjia tur an bai pui chan mek boka tle masakap thei deuh te chu an ram wak boka thangchhunga te thian thum le kap sanga te po chu ram wak zinga an tel ve buk sapol te pon an zo thokat to an buk chu khorpum chha anita an tam tham boka buk po an sakwal pup maya me pui che na tur mun som lai hualin buk chu an sa zan lama an me chem tur po an chhevum thur to an zanja tur po atam tham khop mai za chuang do nin an han bol chu ani an tam tham boka atui tham ngotang le chiao lui an thlen ma hian konga zan sari velan la ria angai do na chiao lui an thlen huna chuan eng ang takana sa in nge lu sei pasal charwal le hal khapoi pasal charwal te chu anin ma chonang le cho me zonga chuak te po thim tak ma chuan an ron thleng chan le hlom to an buk tur te po an lo sapum vek to chu ni in an mabak chu sachan le chu ei chia anita sachi shang te chu an lo hon boka thangchhunga te thian thumpon sangal sum sari don an lo hon ve boka an sahon chi shang te chu an han chan zui le ngal thuaya an tam tham boka reilo te a chuan sa pum som ni vel chu an chan zo ngal veka khwa changa sarep an kentenen chuan sa chu an nga le to khop mai an chan sa te chu an urle ngal thuaya zanjia boy pui tu te pon an na chutlin takin an zo to boka changel na te chu eina atan ti in an sat khol cheu to heng lu sei pasal tharwal hauzinga an ho tu ber thangchhunga te pathum po lokai shwai to tu ngalbual khwa wal upa sang thanga chuan zanjia kan pe to chuan kan rol tharwal ti khan in siam to mai do nem niang kan ril te po lo cham to ange ati chuan rol thar ho chu an chenga zunga kap sanga le ro nga ka po ache zinga chuan an tang ve chutia rol thar za aya tamma asanje aina turan han boy pui tak mai chu wal upa ho le pasal tha ho te po chuan mu nuam ti takin an lo thlir do dowa an siam zo chuan zanje ei tur chuan an thutlar put maya an chu ei chung po arei bokaniang leng hon ar khwan thleng zuk eya mole zanjatian e kham chuan me pui chu mun somla a chuan chepin an ti tlanga ral do khuna ralu hon theu kan tumanga tlangwar wal ho chu an rimur mura an lom nu ten ar ke ziak an ban hun tur te chu an chak to in an ngak hlel ema nuam an ti tlang ham khop mai zan re tak thleng an men chuan mutur chuan buk chung an lut ta hloma atuk khwa alo war chuan tuk chuan tur te chu rol thar te chuan boy pui le nga zungin a chen saka tur a ta ka ti in an ram chuak le hloma a nu rei lo te a zing ram chuak te po an ron ho le chan to sachi shang te chu an ron ho na
thangchhunga te pathum pon sajuk tuai an lo hon ve le boka an sahon te chu an chan le zungzunga an tam tham boka reilo te an chan zo ngal maya an sahon zinga achek nei ang te chu tuk chhuan mi atan ti in an siam le a an pe fel chuan rol thar rwal te chu tuk chhuan siam turin an chele ngal zungzunga ti chuan puar takin an sahon te chu an eile ta a vaibel beng khat om vel an zuk zo nu chuan an tumram lampan chuan an kal le ta a ama a en thlatur te po an tir masazel boka khokara zantam takan ria nu chuan riaului chu an thleng don to a chuti lai chuan en thlatur an mitir te po lo lang zui ngalin an wal upa te ne na chuan hal khapoi rammu tur te po an hmu to thu le an thatnem ve thu thleng chuan an shil ta veka wal upa pakhat chuan koilai hmuna nge inwa hmu le ati a en thlatur an tir pakhat chuan an hmu na hmun te chu a shil le nga zungzunga wal upa sang thanga chu lo tongin chuti ani chuan keini lamte po kan in ral rin ngai to don ani chumo chiauluya kan in tok ngei don ti chu achiang ta in ral thuam te kha en fel le vek ula in ring rengin om to ang cheu naktuk jing war tiana kan chuak le ngal vek don nia chhun enga kan in tong dona film khur takin kan ma chhon tur ani hal khapoi pasal chalaka atam thei ang ber ral kuta him kan tum sham don nia atam thei ang ber tukdol kan tum chau bokanga pasal charo thap tak tak po anom don ani ti chu asiata thi le ruam khata damle tlang khata kan ti niang chu ati a lu sei pasal charwal te chu an audur dura tu ma zam mel le hlau mel pu pakhat ma an om lava an lu sei puite tan chuan an nun na thapa thi she lo lu sei pasal charwal te chu an phur tlang to khop mai atu khwa lo war le chuan lu sei pasal charwal te chu an thole sang sanga kho om da ne ro chu angwai em a in thlasung takin kho chaklama po ni alo chuak le ta ni ero pasal tha te in do na tur tor pui ni om takina sen phut mayani tuk chuan te an han eile zungzunga tam takiro chu an cho e hnung ber tur po ani mai theye an eizo chuan reilo te cholin wal upa te po chuan thu thatin reng le chian chan thi ngam nun nei vek tur te chuan an cha ol lawa ti chuan an tumram lampan chuan lu sei pasal charwal te chu an kal le ta a an tam tham boka an thom po acha ham khop mai thi po she lo lu sei pasal charwal chu an ke che buai map lavin an kal mopa tuibur muam da om vel an kal le nu chuan chiao lui po ra la chang chuan alo chamdul maya hal khapoi an hnai to nge to lo wa fia masaturin wal upa sang thanga chuan thangchhunga te thian thum le khodang pasal tha pathum te chu akal tira film khor takin an kal zela chiao lui an thlen phei chuan akam le lama hal khapoi pasal charwal te chu an lo tlim mur to maya rang takin pahni an thian te omna lama chuan an tir liam ngal thwaya an ni po reilo te a chuan an thleng pheya wal upa te le pasal charwal te chu engkim an chil ta veka chu vele man mo angai ti in an kalta huma reilo te an thian te en thlatura an tir lakhomwang te omna chu an thleng phei zui thwaya chiao lui ra le lama hal khapoi ho tlim mur chu an va mu zui ve ngal thwaya an walu pa te chuan ro rel zui ngalin an silai te en fil chau tur chuan an cha a lu sei pasal charwal te chuan an ho tu te thuang chuan an silai te chu an en fil zui ngal zungzunga in ring taka om to tur chuan an chil vek boka walu pa te du angin mi som vel an va in lananga adang zong chu mel ma te nan lo ka vel le a kablet ve the ngal turin in ring takin an lo om ve thung don ani thalkap thiam ten silai nei te an ka zo ve le
thal thla thei ve ngal turin an lo injing bok anga chiao lui kan tuma hal khapoi matong pasal tharwal mi somni vel chu malam an ban mek lai chuan an rin lo lai takin thila thleng ta an malu seiram china chuan pasal tha ti hian ngoi mi som vel chu an lo ding tlar pa ta thang chung chuan helama engti tura local nge in ni le kirle ngal ro u ati tuara hal khapoi ho te chu an ding chiang te e mase an pasal tha ni nge tur chuan a ho te hne na chuan enga tinge indin chapa an ni som lek te so in hlawa mi in tha chak em lu sei ho an ni so ati a chupa chuan thang chung chu mel ding zui ngala lu sei pasal tha apian in wa dik zai maile han soi sel na tur om lawa pian tha em mai zamna mel reng pulo chu mak ti takena ena chu poi pasal tha po chuan chu lu sei tlangwal chu mi huai sen tak ani chu aring thiam ngal maya ama a chuan hlauna chu alo om chu ani ta der mai ma se doi zok ni ero chu atum hau lo thung chu pa chuan nawa ikong lo turi zo ani hun ka pek lai ji hian ki le zok mai ta che ke ni poi pasal tharwal hian lu sei khwa hi ding le tur om to lo turin kan ti chimit bia don ani ti ishela wang mo en ta che kan hnung lam so ati a an hnung lama chuan hal khapoi luila kan ve lo chu thing phena changte nimbuk phena changte chuan an ron ding chuak ta sup maya tampo an tam tham khop mai hal khapoi pasal tha phung chiala thil ti swal lian berani ta lu sei pasal tharwal te chuan chung hal khapoi pasal tharwal te chu an omna an siat chian bel cha le ta zoka hal khapoi pasal tharwal te chu an tomna chang chuan an ding fur to maya lu sei pasal tha te hian kap ma sa du ngat se zong an thina sa to nge angle ma seval upaten tu man thal tha ma sak lo tur an thla ma chu an ti tlata wangin an thla lo mai chawani poi pasal tha phung chala chuan deu so ti cha takin lu sei pasal tha chu itlom tamayami ti in anui hwa maya thang chung chuan khatianga rak lo khan min ron ma chon mai la min ma chon she ngangani chuan inu pon fen wa feng zok la ti chuan i lo kir le huna kapma bok khupin meichhia kania min ngai dam ro iti tak le kan ngai dam ma na che ti in an run lui saka phung chiala thin chu asata zar mai ra le lama a hote hne na chuan he lu sei chong thei zet ne na kan in be chung hian tu man thal lo thla suang cheu he lu sei pa hi alu kala don ani ati a thang chung a chuan i thei phot chuan ila don nia ti in anui saka chu poi pasal tha phung chiala chu thinrim takin chiao lui chu aron dai phe ngal buana kha keima lal phung khupa pasal tha phung chiala kalau kale lo in ring ro ti in chiao lui chu aron dai chuak ta thua ya thang chunga lama chuan rang takin atlan pheya thang chunga lu chok mok tum chuan a dok phei zok maya rang po arang na ro e engtin nge thang chunga na lo bum man ti reng a thian te po chuan an mu man lo chu ani phung chialan atuma chhel ti sha in rang taka in herle ngalin thang chunga lo ding ka kha awa mu chuan a thin chu arim zual ti e phung chiala chuan ami ma chon chu mi na mai ani lo ti chu a che chiang khop mai film khurangai don ti po hailo pasal tha ma chon reng a hne dan a thiam thil a manangai don ti a shengala a thiam thil man tum ran chuan thang chunga chu apan le ta khoifu atum na sat po le a ma chon lu sei pasal tha chu a khoifu na hun rem chang a mu thei si lo amang ang tan khop mai thang chunga la chuan a taksa te chu a chempui mor chuan an thaile zeu thina poi pasal tha an ho tu per chu ala si zol a aw roi mai le ma se pui chu khoilam theme ang mai na re tlok si
van sang takachang chuan ala si zol chuan lo thlirin amit tui atla zoi zoya an lal nu in shing mi Pasalçha te in machon huna in rol tur ni lo ati kha a shereng si a chala kapui theilo chi a min ngai dam don ania o ti in azam ralta a thangchunga chuan Pasalçha van lami hoitak vung vunga ila si zolte pui be seilo an lo pui chering su ti in an nui suka phungchiala thinrim lutuk chu khwa mulo tran chu ani ta bere thangchunga chuan phungchiala chu ngun taka en karin aron chet le dan tur chu alo thlir renga phim khurlawa wanga chet chuala tumlo khop mai arin dan ang chia in phungchiala chu aron dok le zoka thangchunga chu sa fu tum ran chuan alu zona sa tum ang tak chuan aron lek kanga athlen don chep chuan a chem phui chu da hniam thutin adul zona chuan avai fuwa a thangchunga chu rang taka tol hnung dorin phungchiala chuan aron vei chhel fuwa a atuma chhel ti a hriat chuan rang taka in her le in a chem violet le atum chia chu thangchunga chuan nai thutin a chem pui chu avai fuwa a phungchiala lu le taksa chu sang nal khopin a chok mok mai ni phungchiala lu nei to lo chu a ching hal ropa alubunga tang chuan thi sen ron chik chuak ngal puwa ta pial rala lu sei Pasalçha rongbol turin famkhwa aloita chutia an ho tu berathi ta ka chuan in be na chun chanta an zinga pakhat chuan silai mit puakin thangchunga chu a hlom ngal topa a chian te chuan an buai pui ngal thwaya silai chu apuak zui ngal thwaya patling na tuari nen chaului chu alwa ne khop mai lusei Pasalçha rwal te chuan silai chu ka puak zawin thal aron sur le ta poi Pasalçha rwal te chu an let le ngal phoka a chen te chu chiauluya chuan an tla hlom boka lusei Pasalçha te po an let ve phung to a lusei Pasalçha rwal ten an chian thi te an mu zet chuan an thinarim ema wal upa te po lo avin in thinrim awang khan film khurna in tla cham tur ani chuang lo film khur takin om tur o an ti a ti chuan lusei Pasalçha te chuan an silai te chu the thla in an ralu lak chem pui nen ho in poi Pasalçha ti lama chuan an tlan phei ta huma chaului lo lian lo bok nen patling te chu chauluya le akam vela chuan anin sat ta sia maya natwar cherry nen thangchunga po analutuk ani lo bok nen aban puam asilai mulu na chu poisa lawin a khiangte holama chuan adok phei ve ngal thwaya a mazona piang chu akozot zot maya a khiangten an lo thlop zat zel boka an khian thum le an naw pahni ro nga ka le kap sanga po ron pen chuak zui ngal zatin halkhapoi Pasalçha te chu an han sam phei tak mai zong rap thlak takani ringot thangchunga te thian ho po melma te chu dim bak sak lawin an matiam chuan an sam phei mia maya tuna chuan poi Pasalçha te po mi som thum chawan ni ta in pek mai lo chu ti theidanga om talo melma zinga pakhat chuan thangchunga hne na chuan tlangwal keini chuan kan be ngam to lawa cheu khongai takin min nun sham ro u lusei Pasalçha rwal te chu keini tan do rual in ni lo kan du wanga helai hmuna local hi kan ni lawa kan lal te thu zom chawa local kan ni ati a thangchunga chuan kan lusei puitam taksala in mana chung mi te shwai chuak tura local kan ni a tuna hian in khoshang ding le to lo turin kan kal ngal don ani nangni po hlataka tlan chia ang cheu kan hmu le cheu chuan in lu kan la ang tuna kal ngal ro u ati a lom thu te soin baklengin an tlan chezui ngala lusei Pasalçha te po rin ai takin nun na chan tam an omlawa an han in chiara mi zadon chau an lo thi a chung te chu mun khata an da khoma leihai khwarin za takin an zalta a sapuiten an khoilo nan lungin an chille vega an zo chuan hliam tinen an ni nuai awangin du angin an kal chak theilawa
chiao lui chu kanin an kal zela atuka thok chuak le tur chuan anin po cha zui ngal boka ma se hliam te lo ompui turin mi zavel an ruat zui ngal boka an ruat bak zong chu poi kho sang sanga lu sei te chan chuak turin an fe chuak don ani atu khwa alo war chuan hliam ompui tur te ti lo chu an chuak le ngala hal khapoi kho sang sang run le tur chuan an chuak le ta sang sanga hliam enkol tur an ti te chuan lotling nge turin an cha mol mola ti chuan an tumram poi kho sang sang chimi biar tur chuan mi za sari don chu an kal le ta a kar khat chuang an thang nu chuan lusei Pasalțha rual te chu an lusei pui poi in a sala an man te chu an lo hruai let le ta hliam te lo enkol tur an ti te po chuan an hliam te chu that takin an lo enkola an han in putlang le chu an vahlim tak em khokara zansari vel an thang le nu chuan ngalbual khwa a chuan ro pui takin ral an tha lovun te le an beng te chu an hon fura ral kuta famta te po chu an sherenga an nun hlutak ral kuta hlan te po chu an khwa chawa chuan an choi mo em ema tuna chuan indona omto lovin lungrual takin poi khwa chen khatinen indo le ngai to lo turin sauyan tanta a hunte po local zelin thangchhunga te thian thum chuan arwal ngatin nupui an neya ropui takin an loma thangchhunga nupui chu tlang lian lal fanu mel tha thang hniangi ani a nepuya chuan thing lian lal fanu nei ve in dosang apon an khonula mel tha nun moi anei ve boka lim tak chuan an kup lai di theu te nen run hmuna an leng za ta tuna chuan a uten nupuyan nei tak vek sia chuan kapsang apo ngalbual kho in nga na alo ni chho ve ta Pasalțha Thangchhunga thon thu atop le ta a thon thu zia phal taka min chhar tir tu LR khiangte ate chunga kan lom ema min lo ngai thak sak thin tu te zong zong te like comment le share min lo pek sak tu te zong zong chunga po kan loma thon thu ngai nom tak nen kan lo let le dona min lo ngai chang le theu don nia in zawai chunga kan lom tak zetani